Awle hun pangai a inhneh tawk hnuin MUP leh Darlak GSA hruaitu hlui ten penalty an pe dawn a aw MUP member aiawhin Pu Pu Ngaian a rawn first dawn pet goal thei dawn em aw eh keeper in a save tlat mai le tunah Pu Zamtea'n pet dawn a MUP keeper tlangval te a aww an pet tha em e mipui pawh kan tang thei tawh lo e rawn kal khawm tuau tuau mai indan ngaihna a awm lo ni a hmuh nawm kan ti tlang bawk si a aw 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 Purinthanga aw pet goal tlat mai a va tha em. Umm upa paran pet dawn a keeper hi bum thei ngem het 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 aww pet goal leh ta e khain va thiam ale le pudin thar a rawn ding chhuak khep khep mai le pudin thar a hianin het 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 oh eh kai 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 a va tha em a va tha em pudin thar a pek tha hle mai umm puke a puke a insawi ang i dawn em le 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 come on come on come on oh pet goal e thiam lutuk thiam lutuk Tichuan aw Pu Buatsaia Pu Buatsaia leh Pu Kurte an rawn ding chhuak a aw Pu Buatsaia an rawn pet dawn nia pet lum a spare awm nghal thlap Pu Buatsaia come on het eehh goal lo tlat mai umm chuan tunge le pet vek ro pet vek ro umm pet vek tur kan vai khan umm. Pawimawh fel vawi sarih a tlu a an khelh bangah ah khan pet goal thei dawn em aw e khai Ronaldo thau lai come on come on come on come on e tlu leh ta mahse pet goal ta a va tha em umm le Zoma pa a hming hi ka theihnghilh a Zoma pa tiin ka ko char char mai a. Le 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 het eee ala a vei pet a awlsam riau mai eee mipui pawh hei rawn pung khawm leh tan tawh a sawi tak ang kan indang hlei thei lo a ni friendly match ropui tak friendly match ropui tak aw pu mapuia pu mapuia eee va awlsam ve pet kuit vek rawh se eh retailer kan retailer tunah aw pu kurtea come on pet goal dawn em aw aw ham ta het a goal lo a goal lo tlat pu zawma pu rinmawia. Umm eh rawn chul uluk khawp mai a eh keeper hi a save tlat mai aw le pu bi lal fela pu bi fela aw a pet goal chuan an chak dawn MUP hi a pet goal chuan an chak dawn het aw goal a goal e pu zawma leh thutea aw tlangval thutea eh pet vek tur pet vek tur a chak zawk an la awm lo tlat pu zama a hun lai keeper tha thin a nia come on come on come on het eh pet goal lo tlat mai umm yes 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 ka pu lura MUP current a awm lo chuan mamit eng ka inthlir siak ang zai inah come on come on oh eh a goal a pet na goal tlat mai kha chu aw pu VL maka aw ase lehlam pang pet ni lehlam pang hian pet phawt dawn pu chungtea pet goal dawn em oh save leh tlat. Aw Pu Maktea. Keeper a buai hle mai. Le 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 come on come on le le pet ngei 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 hei hei ai goal lo a goal a goal a goal goal line a pel tlat mai aw tlangval Thutea a tawp na aw come on come on ah va pet tha em goal tlat hmm number 16 aw goal lo tlat mai a pet goal chuan a in draw ni mai ah Yes! Aw le a pet goal chuan chak a ni mai aw lehlam chuan a pet zo vek tawh le Pu Dena MUP in nghahna oi Aw e MUP in chak ta a nuam em Dalek MUP te an chak tlat mai friendly match ah. A lo hmuh nawm ber mai. Ekhai an tleh dul dul mai.